Ole zirlai ngai poimo a lo ngai thathin tu zong te i suamingin jibai ole zirlai bung thar kan lo kai le don ta a zirlai somthum le pali da venia chon kan ziranga thupui hi mithiang hlim lor yani a lor ti chu lakhom tina ni a mithiang hlim te lak khom na lak chho lor chho ti te po a kok vek ani ti chuan voinia kan zir mithiang hlim lor hi chol ni ma sa a thole na chili te kan zir ringa mi fel thole na chili na khami hun tur khani a te mithiang hlim lor a hian ring tu mithiang hlim la dam te le mithiang hlim lo thi to zong te kai thoin an omanga ti chuan i so hian leiron thleng don lova wana ama rualin lang chawin kanom don ani tumi hun chu voinia kan zir tu mithiang hlim lor ani pathian thu chiar tur hi Thessalonica thon khat bungli chang som pathum matanga chang som pasari ronda kan chiar ange nima sela u naw te u midang bai seina reng nei lo ti anga inlung nei lo nan mu hil ta chanchin in siat lo ka du lo ve isu athia athole ta ti kan rin si chuan isu amu hil to te chu pathian in amarulin ro roi ve pokang ei hilal pa thuin in hena ka soi ani keini lalpa lo kal thlenga nunga lo lo omrang te hian mu hil to te chu kan le khal top lawang lalpa ngei chu au thom nen vantir ko chu nung bera o nen pathian to toro ri nen wana teng lo chuk don si a kin krista athi to te chu an thau ma sa nga chu min huwa chuan keini nunga lo lo omrang te hi bo ro ka lalpa mok turin an mani rualin chhum zinga te khian lak chawin kan omanga ti chuan kungkhua in lalpa hna kanom tawng ati a elai thu hi krista thi do te chuan thau ma sa anga ati hi cholni ma sa kan zir thole na chili te a thole na chini apani na a thaute kha hote kha an ni a thole na ma saber chu iswa thana tanga thorwal khan thuthlung hlui vile damale thuthlung hlui in ka thuthlung thar ko lo en ma in kara mithiang hlim muhil ta zong kha kai thoin an oma ti chuan helai thole na chini na kan zir tura hi chuan Pentecost ni aringa baptisma changa tharau thiang hlim dong te le iswa pathian an nei tu te an ni chumin huwa chuan nungdama lo lo omreng te po khang mi thi te rual khan wana lak chawin kanom dona ti chuan korin thon khat bung som panga kan chiar le anga korin thon khat bung som panga chang sop nga pakhat nga khat le nga ni ngai te uthuruk ka hril don cheu hi kan zain kan mu hil kher lawang kan zain iso lo kal le gun a hian kan la thi kher lawang tina ni a nima sela kan zain to torot nung berrik puna chuan reilo te ya mit khap par lo ati dang lamin kan om vek tawng to torot chu ari don si a chu ti chuan mi thi chu troi thei lawa kai thoin an omanga keini po ti dang lamin kan om tawng mi thi taksa troi to kha kai tho ani anga troi thei lovin wan taksa thuam an di anga nungdama lo lo om te po an lei taksa kha wan taksa ti dang lam angai don ani kan zirlai na min ko mu tum ber chu kan pathian lal isu hian ti du dana le hre omna tuar to lo turin mithiang hlim te minon lam le dona chu mi hun chu mithiang hlim lor tin kan soi thina
chu mi hun chu lo thleng ngei dawn nei tih venia kan zir dawn ani mi thianghlim lawr tih hi Bible ah hian mi thianghlim lawr tih taka ziat ka awm lo wa amarawh chu lawr lakhawm lak chho tih te kha thil thu hmun lawr tih ne khan thil thu hmun ang reng ani a thil thu hmun vek ani a tute nge lak chho awm tur kan ti chuan mi thianghlim te ko hran ho te Krista mu hil to te tuile thlara bo piang thar te kha ani a chung ho lak chho lak khawm na hun tur chu bu seng ne na te khin te ni a lawr khawm tih te chumi tawngkam hrang hrang lakhawm chuan mi thianghlim lawr tih kha kan hmang ta ani mai a chuwang chuan mi thianghlim lawr tih tak kha Bible a awm lo ma se mi thianghlim lawr hi awm dawn lo tih kha a awm dawn lo ani tih kan rin phah tur ani lo wa a awm ngei dawn ani tih kha kan hriat a ngai a lalpan ama ring tu te thuthung thara chandam na poma tuia le thlarawa piang te nungdama lo lom te chu a hnena a hruai du hun a thlen huna chuan chople chilin an taksa he kan lei taksa hi ti dang lamin awmanga chu taksa chu engtin nge ti dang lamani ang kan ti chuan van taksa in thlak ani dawn ani vana lali suan hena lak chhawin anom duak dawna chumi hun chu mi thianghlim lawr kan ti a ngundawin kan ziranga thawme ke chuan UPC ko hran ten kan rin dan kan tia kan rin dan po hi keimani phua chop le keimani rom chuak kan tual chher chop mai mai ni lova mi thianghlim kalma sa tena pathian kebula omte isua kebula omte apostle te isua thlarawina an rilru ati nge sak an rilru ati fin sak chung ho zia thlarawa tang an lo zia nge dik lo thei lo chung chu kan ringa chung ho chuan mi thi thaw le hun tu te isua local le ngei dawn ani ti te mi thianghlim ma ron lawr ma sa dawn ani ti te chiang takin an lo zia ka chumi an zia dan ang chia chuan voinia hian rin dan rin na bu siamin article of faith an lo dong chuak ta mi thianghlim te ti dang lam na tiin he tiang hian article of faith a chuan a in zia ka kan lalpa lo lan hun chuan hai toin kan ringa chuti huna chuan Krista thi to te chuan thoma sa anga keini nungdama lo lo marang te po boro ka lalpa mo turin an mani rualin lak chawin kan omang chena kan chia ta kan khan ti chuan Bible ina soidan kan zirdona china karon soitak tho kha ani a mi thianghlim lawr chungchang hi thesoi ni ka thum khan bung le chang som pathum atanga som paria da kan huwa ti chuan chang som pasaria bi ka chuan keini nunga lo la om reng te hi boruwa ka lalpa mok turin an mani rualin chhum zinga te kian lak chhawin kan omang tina soya lak chhaw ti lai takha he tawngkam hi Latin tawng chuan rapto ti ani a chu mi thianghlim lawr soina thana rapture ti tawngkam lo chuan a bulpui ani a Latin tawng rapto ti om zia chu thil ti theina chak takin a man be a hip chho tina soi theianga kan lalpa vana chhum chunga lo kal huna Krista thi to te chu an lo tho dawn ani ti chuan lo thi to te an tho nga nungdama lo lom te chu kan taksa ti dang lam ani anga chople chilin bit khap kwa lo ati dang lam kan ni anga lalpa mo turin van lama lak chawin kan om ve dawna mi thianghlim lawr a lalpa lo kal lena hi lei thleng lovin van chhuma tangin a mi te ron hruai dawn ani vana a ron lang ut dawna ta chuan khawela
ami mi thiang lim te min hiệp chầu min lakang chầu đó là đi helai hi Bible chang hian min sil bok ani he mi thiang lim lo thleng tur hi eng hunami te hi nge aron lakang kan ti chuan Pentecost nia aringa baptisma chang chu chan damin no mong ti atanga kau san lo piang khang kau san mi tuile tharao piang so ngai damna na Isu Christa minga baptisma chang tharao thiang lim baptisma chang le Isu pathian nei tu te khamia chang khan ai chan ta khami le Pentecost nia kau san lo ding le he ta voinia thu thung thar kau san lakal ze la ta hi heng hau zong zong hi mi thiang him lora hian lak chawin kan om don ani thu thung dui mi te chu lak chawin an om to a Isu Christa thana tanga thoru khan lak chawin an om to a ti chuan kau san lo dinga kau san mi te mi thiang him zong zong te le voinia kau san kal zel te hi he huna hian ke mani min lak chaw ve na min lor ve na hun min lor khom ve na hun tur ani ve le thung don ani ti chuan thole na chi hi ala oma chung te po chu nakina kan la ziranga tho me ti chuan pathum na mi thiang him lor chu en ti ka nge niang an tia a hun tur hi ero hi chu pa lo chuan pathian lo chuan a shelawa ama ro chu mi thiang lim lor lo thlen hun chung chan thua hian ngai dan sang sang oma chu ti rol chuan ke ni kau ran chuan fel ta ka in zir ti thin dan kan neya chu chu ti ka lo thleng tur nge kan thelawa ama ro chu a in dot dan ero thu buan zia ka chiang takin zohana kal tlangin lali so hian min lo hriat tir vek to a chu he hun mi thiang lim lor hun lo thleng tur hi en tir na mangten en ting nge lo thlen dan tur kha en tir na mangten pathian thua hian alo om to a chu mi thiang lim lor tu na kan zir lai hi great tribulation om je chu khovela boina le shom na sa tak lo thleng tur chu mi lo thlen ma sakol le athil di thein lo thlen ma in sakol dan bo chepa chu mi lo thlen ma lo lan ma athil ti theina man ma in chu mi ati du da na tur lo turin lalpan ami te aron shwai don ani amaro chu heti hian kan soinga sakol ti du da na hi vanram kai lo te hian am tur don lova sakol ti du da na tur chu mi thiang lim lo nu lama chuan juda te an nia juda te chau hi sakol ni ati du da tur ni a juda te laka akol don ni kan pathian thu a chuan beram no nun na buam hing ziak lo piangin pathian chi bai bukin an buk anga dia pathian chi bai bukan buk tu chu sakol setana ani a beram no nun na buam hing ziak te chu mi thiang lim lor voinia kan zem mi thiang lim lor a lak chho te kan nia beram no nun na buam an hming zi ani awanga lak chho an nia ziak lo piang vanram kai lo lak chho ve lo ho zong zong chuan setana ka sakol chi bai bukin an buk don tinani amaro chu he hun great tribulation lo thleng tur hi ngati nge pathianin a kau sana mi thiang lim te a tor ve phal lo kan ti chuan he huna hian pathian thinur na ber bu pasari khovela le buak kan dona chu hun rap thak tak lo thleng tur chu pathian hian ami te min tor tir ve a phal lo ani chu kan riat thiam dan tura chuan nawate lotate chungchang atang khan kha he hun te khin na thatak ani ate computer te pon te khin nan anon la chuak ngei boka lotate chu sodom le gomora khuwa noma kha abol ho em aswal na na sa ma chu wan chom pathiarin ti chimi vekadua maro chu mi felanom te tawang khan pathian kha che thei tlat lo ani
ta chuan van tir ko hmangin a zuk lak chhuat tira khuan chhuat san ve le khan vana tangin mai al rap thlang lu tuk mangin kha khua khati kan ral ani kha mi pahni khat lek po ni se kha a shrem nal tortir ve phal lo re a tortir a shrem thein tlat lo a che thein tlat lo chen chu a mi fel ten om tlat awang ani chu tiang che chuan he mi thiang lim lor lo thleng tur po hi o het buaina hun rap thlang lu tuk lo thleng tur po hi pathianin mi sual te a shrem na tur ni wangin a mi te tortir ve a phal lo ani ko shan ho kan lo ma tin sakol lo lang tur po hi kausan hian kan la dala kausan kan lo am tla tawangin sakol hi lo la lang thei lo ani ti chuan kausan ho hi lotate a hruai chuak ma sang khan kausan hi wana lak chhawin an om photanga ada tha photanga hum him photanga chumi huwa chuan he khovel hi ani turang ani chho don ani sakol pa lo langa nga judaten an pathian mesian the chuak to nga isu khan mesian idin the chuak to nga ti chuan sakol le alam tang khover sarkar sang in zom khom khan Israel an dawro nga chuta chuan harmageddon in do pui pathum na rap thlang lu do chho do na chung zong chu pathianin kan tor ve a phal lawa chu mi ma chuan Harmageddon in do na ma chuan berbu pasari khowela le ani bokanga arap thlak em don ani mishing te semna turulu tu kani ni ale sari na sanga mishing em u turin tuifin ria ta te luya te berbu le boka ninga tui thisana chang venga tui ui hum manga tin pan chia ten veinga si te leng dona khang zong kha misual te semna turin ni wangin khang semna seomna lo thleng tur kha pathianin ami thiang him te tortir ve a phal lawa chu wangin chung lo thlen ma chuan ami te hi ada thapot don ani weinia hian tirko polan sham tam tak turin wanram kan lu tur ani ti thu chang choya sakol ti du dana le ring tu dangte ti du dana tur ve kher tura in ngai mi tam tak an lo ma e paseka pathian thil tu mani lawa apostol te pon martar na in so man tur na salom eng wangya kan to lo bi kang an tia ma se martar nei chu kan tok ve thei thawa tun din muna chun ama ro chu e khang martar na tuar nge ya chu mi huwa wan ram lak chho wan ram kai phut tura ing nge na nge ro chu thil ti khani chuang lawani apostol te chu Pentecost nia tangin tharau paran tlana ani mukhom ai manga man om tela maro chu kha pathian thil tum ani lawa pathian chuan tharau dong sela ko san ding sela chanchin thamangin ko san ding sela chu chanchin than siat pen hulen siat an chan ram kha midang te sil ve zel turin adu a khovel ram sanga e ka chanchin tha kha puang turin ti ma se khalam pangan ngai to lawa ani mukhom tela pathian thil tum kha an ngai tha an chemi lawa pathian thil tum kha chu wang chu pathian in ti du dana mangin ati darta khovel ram sanga kha ti du dana hlau kha an tlan che zel an tlan dar zel an tlan dar na khan chan chin than puang zela a chan chu abul pui ber chu khovel zong akala chan chin tha sil tura an ni sil turan ni la ya anom khom tel rong ka pathian du dan lo ti du dan mangina ti darani ase vonia jong khovel ram sang kan kala chan chin tha kan sila ti dar kan ngai to lawa i so lo kal le na khovel som na lo theng tu laka a hum him na alak chho chi kan ma ba kan ti kha kan sia ta nga ya ti chuan boina lo theng tur chu mi ma lak bo ta that kan ni na tur chungchang hela hian kan ni na chan tu chungchang point len ter da kan chiar zung nge pakhat na chon kausan chu leilung pian mai ta krista thlang to ani a leilung pian ma khan lo ruat lok ni de kausan adin tur hi krista hol tu te pathian in asem na boina huna an tel don lawani ofisi bung kha chang lia ain zia ka pathina chon kausan chu khovel thil ani lawa
chung lam min tura ko le van kho le tui an ni a pathian thin na awanga khover semna an tel ve lawang ko san hi van mi kan ni a khovel lam thil khovel a cheng mai la khovel lam thil khovel lam mi kan ni lo van mi kan ni ta wangin e khovel a buan lo thleng tu la ka hian ko lak bom kan ni don ani pathum na chuan ko san chu krista anga tura ruat lawng ani a semna tuar tur ani lo rom bung riat sang som ti pakua pung tu rom boka tin palina ko san chu thin ura tuar tur ni lovin chan dam na mutur zo ka ruat ani a pathian hinurna wanga semna atel ve thiang lo tisole ka thon khat bunga chang ko thua mutur om bokani pathian hinurna tuar tur kan ni lawa pathian hinurna tuar tur chu ring lo mi pathian la li so ring du lo tu le krista lo dal tu te le juda te kha thunun na tuar tur an ni tlat ani a chan chu an mesia khen be wangin pangana chuan lo to chu sodom le gomora pathian na sem main sodom khuwa tangin pathian na roi chho kan china kan sui khamo nova po tuile tin ti boi ve lo na turin chan da mani chu wangin pathian in khovela sem na lo thlen ti donin ami te hum phim ma support chen ni a ko san te po pathian in a ko san te po pathian tin na lo thlen tur a hian a hum him nge yang kha kha he khovela buaina sakol lo lang tu te krista lo dal tu lo lang tu te le pathian in chung ho wa sem na khovel ti semo ti khovel ti semo hun tu zong zong hi pathian in ami te to tir phal ve lawa e hun lo thlen ma hian wana chhum zinga min la chho photanga ti chuan wana krista le amo in nei na ro pui takin kan lo manga chumi chung kan lom chung jong khovela buaina ra thlang tak great tribulation ti kha alo thleng don ani chu huna chu ka le la man te kan sui kai chho tur angai la so me theng te wang hian thung thar ko ran dal pa ruat dik tak tan zon sokol hi lo tur ni lawa adik chi ani sokol hi kan lau tur ni lo vin ya po sokol lau wangin engenga mo ate kan register du lawa aadhar card te kan nei du lawa id te kan nei du lawa then chu sarkar na tang ten banga an fa te jin te an chol tira iso lo kar chep to le khazira ngai to lo ten tia maro chu ven ya an boy le thosia sakol hi bithiang dim thu thung thar ko san ring tu te laka kol tur ani lawa juda te laka chia kol non ta amai na lo kol to a iso hun lai apostol te hun lai khan ring tu te laka lo kol to a chu sakol chu atu chia kai thoina om le dona e huna hian aron thong le dona juda te laka aron kol le don ni chu kan sia na ngai chu sakol lo lan ma lal pan an he na shoi tur ani awangin lal pa tharau chen chil ring tu ten sakol lawa bol ve hi kan ti tur ani lawani chu wang chuan bithiang him lor he me huna hian kan lo tel lo pal ani chuan sakol ti durana tuar tur po kan lani chuang lo chewani achan chu pathian chi bein kan buk don pathian chi bukin an buk dona ring tu van ram khai lo te ka chu alam tang tur san ni tu na hian lo lawin lo chui thin in tlan chiat na kong lo dap thin ma se a hu na tak tak chuan tu man kan the don lo a thu soi kan oi dual van ram kan kai lo ni ngat chuan te hu na hian kan tel lo ni ngat chuan sakol hnung hi bising the an zui nge don ani chu wang chuan a hlom zo ka chu la li suwa ani pathian ani tla kan lo zok tur chu pathian sem na lo thleng tur hi lo me mani ti kha kan sia ta ngai ni lo tur dik tak la li suwa kan lo poimo a chu wang chuan la li suwa sem na le ti seom na kan tor lo na tur ta la tuile tharawa kan pian thar angaya isua khovel lo kala kan pathian chatu pathian ni di kan pom angaya
chu tiang mi kan nia thei to pa pathian rong ri nom taka kan bol chuan mi thiang lo thleng tura hian lak chhoin kan omanga lak chhoin kan omanga boina lo thleng tur hun rap thlak taka hi ring tu ten kan pum pel don ni ti khas vin ya zir chuak tai la thawm e kan zilla de lo ton kan cha ta ramal min som sa ko se amen